Adam lo phurin a lo phar he thil hi atak nge thil theng kumsak ni le som pariat me a thleng ani awangin a thlen na hi ala rei lawa chuwangin atong tu ani na tele a thil thlen dan a hmun te hi engemaw chen chu kan je pangai don ani ole ka channel PC Mizo channel ti hi khongai taka milo subscribe sak turin kan gen chewa a theida nang anga milo share sak turin kan gen bok cheu ani e he thil tong tu driver muan sang soi danin kumsak ni le som pariat ni ya Christmas lai ni in December ni som ni pariat ani kan khuwa po hmun dang om Christmas mang tur an lo ho khom vele nuala kumtina kan ti thinangin Christmas le kum tharin kar ni ol rem changa kan khuwa om ho le khodanga jona le chu sang sang awanga om ho te hi in ti hlim na hun kan mang thina hemini po hian chutiang ni mang tu chuan ka in buat saya football le volleyball manga in fiam kan lo tumani kan team football khel an hai to boka chu van ka phone po ka beka ka lo da daya ka lo ngai event ho lo mai chutiam wal sira ball kan lo pen mek lai chuan kanukimi hian min lo awa chutia kanukimi me lo kal chu makkati sa to hrim hrim ani hi kumsum nga pel to fa pathum nei to ania thala in ti hlimna local nal chu amak viau reng ani kan khofil hi khochhunga tanga tle mazupan ngai do ania khuwa tanga fal dewa wang hian kanukimi local po hi makkati chan chu ani min lo hu ya alama chuan ka kal maya mol sira pavilion sira chuan kan pheya thudang po soi to lawin ramdina in hala akang na savia wania man mo lutukin lungleya kan tla na ngai aron ti tamai athil soi chu kabula then khatin an lo hria an lo in hril dar man nial nuala kan chi bu ta vek mai ma se chutia kan ril ru aphok lek viau lai chuan kanukimi chuan a tingai na tak po om lo lunglei pan tura ni ya in lama chuan eng ma ti tur om chuang lo ania chuwangin in thil di lai hi lo ti zom ro ngai tu alu tuk su ati ta hlawa ti chuan in fiam lai mek te po chuan an ti lai chu an ti zom le tamol mola ti chuan kan pahni in kan chho ta kan khuwa hian motor nei hi kan om ve nuala ma se tu na in hal hi thisena in zom na nei lem lo ma ni la chung khat anga in en kan ni awangin akal om ber kan lo nia kapa hian hruain huam viawa ma se ani hi chu bi pisang nei ani awangin zan thil ani boxi awang le kong a thui tham dewa wangin keimin lo ko alo ni khomon na chi ani to lo awangin gain thak thuaka kan motor kavala chuaka kan khuwa atanga lunglei thlen na khop petrol lo om lo awangin petrol black azuar te ta kan lapa don ne ti chungin motora chuan kaluta ka phone chu la chuakin petrol an nei le nei lo ka zota an lo nei hlau mai ti chuan kami phur tur te in lampan chuan man mo takin ka tlan pheya chonu lam dar ni le chan ve ve la di to an in lam chu an lo in pe fel thap to muang chang le dim takin motor sita chuan kan lang luta an soi ai de in alo kang na sa ani chu mole en po hre om takani apil dia I duai maya asam de chu akang ut ruam maya kang rim anam rum mai boka a mel po mu tlak vak ani lo rap om takani ama la chu anatura chu asi luam mai sia motor seat nung lama chuan anuina thut puya a hmalama a u le ke kan chuang ve boka akang chu anat deuh awangin anati a room le dat thin kong a thavak lawa chu ti chung chuan tlan chak lo thei ani si lo awangin kong khuara motor a hanin so de chuan a ron room le dat thina a khal tu tan chuan in thlahun om du takani kong chan ve kan tlan ti chuan kan mi phur chuan bumal a hrawak talo ti in anu chuan a han soi dapa ril ru a phok lek du khop mai amaro chu a chathlabik em lawa har sana dang tok lo chuan zandar sari vela lunglei civil hospital kan thlenga OPD an han langa akan na sat awangin dim angai khop mai reitok tak kan boi pui hnu chuan na chhok na in kan jacksona azia dewe an ron tia hospital kota chuan anu le u den kan han thua
lung lei lama an chung khat then rual tha te po engemaw zat an lo om to anu hna chuan engtia in hal me emoni le ka han tia zo anuam lo chungin a phur tu ka nia a chanchin a chia tha engemaw tak chu ka hriat ve nga in ka hria ka han zot lui ve hramani anu chuan tuna in hal a fa chanchin chu heti hian a soya in hriat angin kan fa patlum ber ani awangin kan duat khop maya adu ang asoi hi chu ti sak kan tum ram thin tlei rol sual po nei lem lova kan ngaya ma se chanchin kan han hriat chuan zu in a ching ve zeu ti kan hria kan han zil dewa asim ve mai ni pon kan hria pol som pahni kha ai zola kan da tha takin arom pas ve a kan lom khop mai college kal adu thu te ron soi ve a thian ten phaya kalan tum thu te a chak ve thu te aron soi ol lova apa pu in zirna na chuan thei top kan chuang chu le yom don nia alo ti ve meya Bangalore BA azuzom ve a tlem lai deuh atang khan a thian then khat ne na tangin damdoi ati thin thu kan hrele zo thina apa in azufona namen lowin alo changa damdoi mel pola pungai lo thu le Bangalore mizo ko shana thei to pain man thu aron soya apa nem po chuan kan lo tong trai pui thin chiania ti in thamuang takin kan om zui maya ma se a thian te soi kha alo dik lo ni in kan han hriat le meu chuan damdoi alo tin sa to khop maya angol alo vei der to mai tun trom Christmas a lo ho adam doi ti tur muzo lo suffer shom ti lutuk in hal ta mai ni in kan sheber ti in shilta chutia kan thut mek lai chuan anu chuan hei kan zia chho zel tu ranga ila min le chho san mei to ta che han tia let ngal lawa azan ria idu ani pon chung ta rian tur eng moza tan oma idu chuan a ria thayania han ti boka ma se chutia han ria ngot chu ka in ti pa ve lak lo to a ria chu du tho mai la atu ka ti tur ka nei te chu chuan lamin a ka ho mai ange ti in anu bula chuan ka soita anu chuan lom thu ta min hril luama ing tin nge ni anga phur man te hi an ti a khai in lo let le huna dam takin lo le tanga ka pa te nei in soiram mai don nia man hovak du su kan ti a ke ma chuan ka let ta a Christmas lai ania kong a re in to turan wang khom mai tluang takin ka tlan zela lungsen khua thlennan kilometer somni panga lo om ti kong sira lungphun atang chuan ka hmu kong kwal zau ka tlan don chia ka motor Maruti 800 headlight in a koi a chhun chia chu ka mi phur nge mai khan kong koi kwal zau la ya a in hala danang chia chin a mai thi luam le a in hal na pil phung mai a sam kang ut rom chung chuan min lo phar ani chu ka lau lu tu ki soi ngai na pom lo ka chi ai zo vek ka motor chu ein the lopa kong sira thuam riat kung chu ka su ti ka hria ka lau lu tuk chu ril rufim ka pu thei to lo ani ber ka motor malam dar thlang chu ake chuaya ka mai aron pera ka mai thi nuan bok ka motor light ala eng vuwa ka motor side glass ka han en chule kadam lo in hal phur kha kalam panin zoi muang in aron phei chut mai akang pil nuan te a mai thi pur ta chu ka mu thei a sam kang bang om chuat mai te chu chunglam hoi zong in om sung maya thla en via wangin mu ol sam khop mai ka hlau lu tuk chuan ka motor ti nun ka han tuma a cha bi ka han hera anung thei reng lo side glass ka han en le chu ka mutalo thodep dep chungin ka hoi kwal de ka thut lo na lam ka han hoi po chuan ka muta ho lo o abota ni ang tia ka ril ru ka siam me klai chuan thuam riat ku nga tang chuan alet ling zong aron chuk hian ka muta mai ani chu ka motor ma ke evek to si soi ngai na om lo khop hian rap thak chu vele ka motor cha bi ka han hera mak tak main ka motor chu anung ta ka kut khur dur chung chuan motor gear khoi ka han tuma ka khoi fu hlei theilo a khur na salu tuk chu eng tin emo ka dap fu a back gear ka han kuai lopa ka tol hnung ta motor light chuan thuam riat ku nga thi nuanga a bet vung mai chu a chhun chiang kher mai
rap takani eng tin emoka motor chu ka in hera lungsen khua lampan tu chuan chak takat lan turin ka in buat sai chutia ka in her mek lai chuan ka motor hnung lama thom ka hria ka han hoi le chu kallama ka phura dan ang deuh chia khan thi phung mai le chutia nga rap thak takalo chu nuang chung chuan ka hmu ani chu thok le khata namen lowarim chhia hian motor chung chu aron luak khata rap thak takani kate khin ber chu kalam hu ho lo chungin mihring ruang troi lung nuai rim hi ang berin ka hria side drain ka tlan lu chu ka hria abak zong ka hre to lo ka han har chu khuma ka lo muwa khua lo var to kabula kanu le kani chung kha chen rual tha te an lo thuwa enge thil zia tia ka zo chuan lungsen thlenma kong sira side drain accident in min lo char alo nia min char tu pumuan te chu kabula chuan alo ding ve renga thilom dan heti hian a soya kan thing zai phur kan khot lai dewa kan lo holamin kong sira motor light eng vu side drain atla kan huwa kan han en chuan ni kho hrelawa I lo reng mai hi kan hu chia I khosik alo sang em mai chu lo ni in kan boy som hnu che in lungsen dam do ina hian kan da lu chia I wallet atangin tunge ini ti le I phone atangin I chung te kan be pukta ani ti in min hrila pumuan te chuan kong te hi ate sia chak deuh atlan te hi chu a fu lawania wala film khur deuh tor o tia nui vur chung chuan min kal sana ka film khur lo wang an ruat ti chu ka hret hiam maya ma se ka thil ton engman hre ve si lo hril pok atum lo na dang eng ma ka nei to lem lo awangin kan kholam pan turin buang changin kan in siama kanu te chuan motor dang hayarin min lo hruaya kan holama kanu chuan ni zandar kuwa pel hnu deuh khan idam lo phur kha a thi thu min lo hrila atia phone min ron tum thina lung leile kan khoin kar hi signal a that lo em awangin in biak lei thei ani si lo ka thil ton chu ka hre chuak zoka ka hmu lai le a chat thla an ti lai vel te chu a in mil ti chu ka hre thiam hal mai motora chuan ka thil ton dan le thil theng zong chu ka soita a kanu po chuan soi bel vak ngai na hrelo amak ti lutuk chu angoi reng maya abula chuang ve motor khal tu so male kani te po chuan mak an tingang mai heta tang hian mania motora zan tlan hi ka sim ta mak maya reivak lo hnuwa chuan kan motor po chu be dang hne na ka hral ta mak ani ka thil ton ka soi po chu alo dar chak ngang maya dam lo ka phur chung te po chuan an lo hre ve le zela keipon an mel mu tun thlengin hriom galati an ni pon kholaya in tok tura ka in mu de po hian min pe hel dan hi an zong ram zelani ti hi ka mu reng thi ka thil ton kha mak ka ti in tuna ka ngai tu le po hian kala hlawa hrom kala ti fo ani